Awle, Christmas a lo hnai leh ta hle mai a, he channel min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak thin tute in zavaiin Christmas chibai kan buk vek a che u. I mitthlain Christmas han mitthla chhin teh le. I mitthla ah rawng chi hnih, rawng sen leh rawng hring a lan ve ngei ka ring. Engvangin nge Christmas ah hian rawng hring leh rawng sen hi a inhmeh bik a? Engvangin nge he hunah hian hemi rawng pahnih kan hman bik thin na chhan tih chu kan thiam ang tawkin rawn sawi kan tum dawn a ni. Kum zabi engemaw zat kal ta atang khan rawng hring leh rawng sen hi Christmas rawng bikah an lo hmang tan daih tawh a. Chung rawng hring leh rawng sen te chu engvanga hmang bik deuh kher nge an nih? Christmas tree hi a hring a ni tih kan hria a, Christmas putar thawmhnaw lah hi a sen vut mai tih kan hre bawk a. Heng rawng te hi tun hnaia an chin chhuah a lo ni reng reng lo mai a, an rawn hman tanna hre tur chuan hmanlai hun hun kal tawh lam kan thlir ngai dawn a ni. Rawng sen leh rawng hring hi Krismas nena inkawp tlat tih chu kan hre hlawm ngei ang. Kristian tam zawk chuan rawng sen leh hring hi Isua nun nen an hmeh bel a. Rawng hring chuan thing hnah tla kawlh ve ngai lo hring hlap reng mai kawkin Isua pawn lam nun hning ve ngai lo nen khan an tehkhin a. Chutiang bawkin a sen chuan Isua'n min chhandamna atana Kraws-a khenbeh a tawrh a, a nak atanga thisen rawn chhuak kha an tehkhin bawk a ni. Mithiam thenkhat erawh chuan rawng hring leh rawng sen Krismas-a an hman uar tak takna chu AD 1300 vel kha niin an ngai thung a. Hetih lai hian mi tam zawk chu ziak leh chhiar thiam lo an la ni a. Kohhran chuan miten Bible an hriatfiah theih nan lemchan an buatsaih thin a, chu chu Miracle Play tih a ni. Christmas dawn zan, Christmas Eve ah chuan lemchan an entir thin a, chu lemchan hming chu Paradise Play tih a ni a. Adama leh Evi chungchang niin thei ei loh tur an lo ei avanga Pathianin Paradise atanga a hnawhchhuah kha an entir thin a ni. An lemchanah hian thei rah lemah apple hmin tai tek chu an hmang thin a. Mahse, thlasik laiin apple a rah ve ngai lo va. A kungah pine thing hring hmangin apple rah chu an phuar bet a, chu chu chhia leh tha hriatna thei lem entir nan an hmang thin. Hun a rawn kal zel a, ni mite chuan an inah siam vein tuna Christmas tree kan tih hi an lo ching uar chho ta a. Thing hringah thei sen an rah tir a. Heta tang hian rawng sen leh rawng hring hi Christmas rawng bik atan hman a lo ni chho ta. Historian tam tak erawh chuan rawng hring leh sen hman bik a nihna hi chu chu aia hma daih niin an ngai ve thung a. An ngaihdan chuan Saturnalia an tih December ni 17 atanga ni 23 thleng an lawm thin. Saturn pathian chawimawina kutpuiah pawh an lo hmang tawh an ti. He kutah hian Roman ho chuan hnah hringin an in an cheimawi a. Hnah hring chungah chuan milim te reuh te te, Sigillaria, an tih chu an thut tir thin. Hun a lo kal zel a, thing hnah hring leh thei hmurah sen hmin tek mai chu an kutpui chhinchhiahna tur leh hlimna hun chhinchhiah nan an lo hmang ta a. Hei hi thangthar in la chhawng zelin Kristian te pawhin kan kutpui Krismas a thil cheimawi nan rawng hring leh sen hi kan lo hmang chho ve ta niin an sawi a ni. Awle khang te kha hnam upa zawk ten Christmas a rawng hring leh rawng sen kan hman chhan nia an sawi te chu a nia. Thlirtute leh ngaithlatute enge in ngaih ve dan le?